Zunzam bung som pahnih na a motora chuangin bana ron vai zawa atlan liam zui chu thlirin kadin na ngaya chuan kading ringa ni chinluka thil soi kha ni kalangai tua chu wang hmela pulawa athu tak hle ni khamo in nei thu soinan chuan ala ma khop mai ati tak tak ringam si lo chuan ringhel ru deuh si in ka oma anu pueta na min du thlapani ti shat ero chuan ka oma dinwam hle thung ma sele thla em po kan la in zui lawa chuti lam hoi thu soidun nan chuan ala ma in ka sha indu ton na ringot hi nupa in siam tur chuan a tok zo lo chu ama ufam ki mangei pon na hrechiang to khopang in chunga ka pen lu rwal chuan usang zwalan min lo kawa local lokte sitting room atang chuan a lo ti lang langa ibial pa kha MZU professor ritiami kawa phei chuan a lo ti wata ni e tinge nupui le fa nei to tlatin ka sha a lo ti le a nei to e ma sen in then to a kati lai chuan kanu chu ka mel zawa min lo en karwang chuan ka tim le hnu no khop mai a fel tak tak ani min dor zia le ngala azai dam dup mai boxia shon nuam lu tuk tur chi mole umoi na lo ti chuan kanu chu ngoi ro rawa mi te chu karin ai ni du siniara kum som chuang de in thlau lo mo usang zola bok chuan a lo ti le a ala upa vak bik lo kum som thum le ti chawalom a smart the ema a upa moi ti mai ni chu ka lo ti san thung fa pakhat chia mi ane kanu chuan a lo ti ve khau mai mi pa kum thum mi nia ka lo ti wara annu nen anin thenna re tu em ati le chuan chulam engma shat ka lo nei hau lo annu pan in then ti ka shat na kha chu la re te chiam lawa anin then hun tak ero ka she hau lo thung reivak lawani lom ni zo than kimi soidana chuan ni kum top lamani in ka sha au moi na lo ti a ani don take ka shat ve meu kha chuan thla engi moza chu liam to takalom anin chen fel chiang em mi nu pa in then zuk kara lo tla je velek te iniang ti hlo omania fa an nei to phei chuan in sui zom le hun te om le theya kanu ina ti le chuan ka lo nui toy taka anin then fel chiang to lom an nu hlui pon ngai zong danga nei vele tu a an fa pa khri sawang chuan an la in tlo po ve zeu zewa ma se hetiang te chu lo thei lawanya fa an nei to miawa ka lo ti sap sapa an din hun ka lo sha thiam pui dan em chu keima ngei po mak ka in ti sok do na lom mole fel thenia me nei zata umoi pui na lo ti chuan ka lo nui maya usang zwale le kanu chuan ufam ki mate chung ko chan chin le enge momin zot luama anu hawa an khosak thu le anu dam lo thu te an buai zia thu te shilin kawa pui chan te nen lam chuan ka soi deuh du a kanu pon atong kama min thiam lo lutuk tabik lawin ka sha kapa ero chuan tlangwal ngei lo chu ati deuh tlata a soi sel phei chu soi sel ran lo keima zok chu nung chang uluk tur le film khur turin min cha mol bok mutpa in ufam ki manen kan in bia a hodon khan ka ham hai em wangin mumal takpon ka chang lawa phone na tang tala soi pui le chu tha in ka sha abula chuan I hodon ai thil soi kha eng iti na nge ni ka vati vele a kha khalo ngai twar o ishat angin tleirol anga ngai zong nei man kani to chi alawa ka du zong tak nang ka tong chi a nei ngei che po ka du dona kanin chung khurin kan mamo zia che poi in shat ka ring kanor lo chenga ma se chulam chu ka veiber ti shala ka du a ti amin lo chan na chuan ngai twa ti thui angreng khop mai ma se kan la in kop re lo e ka lo ti hapa nya ka shalom ka ti hlau thong che em karil ru dik tak hre sala ka du wanga nya alo ti le a asoi om zia chu ka hre thiam khop mai ngai zong ni lawin nu pui du a anin chung khurin an momo zia la ka hai hek lo ma se tu na ri chuan chan na mu mal ka nei thei tlat lo kanin koprem zel te ni chuan ti chi kha kania thulo in tiam lok la chu ka hre em bok ka shelo hun te han liam ve phot se tu na ri chuan engma ka hre thiam ri lo ka ti nya ni a apui lo tu na ngai hleinem shala ka du chawani a o chu in thla run mel khop mai ke po chu tiang thau chu kani zana rei don to e muhil to ro alo ti le a biak zom zel chu du viau mai la kan ti top le tlat to soi le tur po ka hre to bik lo mutui ti in kan in biak na chu kan ti to pa phone ka da hnu chuan ka ngai twa zui ro rawa ka du tak zet ti chu ka chiang
ka hmangai hle zawk mai the ni nei ka hre ho lo boka ma se enge mukim lo riau hi omin ka hria ani hian ke hinge min du'a nupui tur chau ti chu ka inzo thina ngai dan po ka nei thiam chia lo inrin ni chu kan buai khop mai bazar ka du thu moi pui bula ka soya customer omlo de hunai kaldonya ati takna in dor kan khatmu reng box si a kal chhuana hun po ka nei thelo naktu ka khrisa pian chamlum na ka kaldona thilpek tur leite ka du'a ka thum no hak tur te po zon kwal ka du bok darli vela ka chuak thei shama no pang toys zor na dora ka kal masa a ina tuam le ngai to lovin dora ka tuam tir ngal buka chumi hnuwa ka kor lei turin ka kala sanador ka kalpel tur chu let le in pona tang chuan ka thlek dak ta ka kata na inseng hnem to si a engi mo chu lei sak ve tha in ka hria dora ka let le chuan ho turin an lo insiam ve mek hloma umoi ero alo la boy khop mai ka omlo huna engtin tak en kol zuyang chemo thahne mi ngai lo na samai box si a thlani khatli kai tla chhede rin ania ka rin ni alo tinya ni a kan kut zala tlak chi a hian thahnem ngai na chu lo om ve mai zela lom ka ti chu nuya za hle ringot kan ho tur pona kan chuak chu ro moi nen kan in tok hlola in la ho lo chu wati zia e ni zana khan lo len ka tum dewa inin omna ka hresi lawa khoila ya tak khan ngein om kaputi ina tangin hla em alo ti zungzunga lo leng su ti tlat chi ni hek lo thadeu chuan ka shila zana lo len chu tumani mele taxi in kan ho a in kan thlen chuan khwa thim fel der to zanria e kham hnu lo ka ro moyan nin lo phone a kalo tlan thadona ko ta loading langte aron ti le mau mai man hmo te win ka chhuaka rei lo te a lo lang ve mai bok alo leng chu au moi ne nan in hresa to boka an ti ti borbora kapa ina chungte zo chuan apu hminga shila chuti chu ralzik pui fa pai ni mo kapa chuan alo ti le hluaya ro moi nu chu kapa thian thatak a school kalpui thina lo ni ome I mai tlanga inu poi chhun hle takalom ti inan phul zui hluta karlowa kan ina chuan atlang nel ngal der maya a ho tur po lo leng fo ro o chote ron la e nge nge la tha ang kan nawa lom moi lo ni reng le ti in kapa chuan tha takina thla ta khania azong chang viau in karing ani silonga mi te exani kha in chung ka walu le laya umoi puina ti ri chu ka wa hre mana le man mo ache thian bak kan ni to lo kein ka lo ti hlor thung cho eya ila som don ya zik pui fa pa lo ni ringa kha kapana ti le lai chuan umoi chuan min lo mit me ral rala alo ngai koi le pek to chuni in engma la chu hre ve tak tak top si lo pathian ni chun in khom kan bang chu ka in siam ngal mul mula ka chung te bula po zep to lawin ka kalna tur chu tlang takin ka shila kanu chuan min hniar hran lo ka pai ro chuan ron hotlai lawang che ati deuh muka zan chwa hi chu a phalwak ngai lo shim shima chu lawa hetiang pian chamlom ti ang reng hi angai sang lo ve hle bok keini unaw po hi kan kum khatna pian cham cha min lom saka kan len nu hi chuan keima ni kan in tui to a lom ming pu chuan eng eng mo hi kan ti ve nge nge chin ma se mi dang pian chamlum na hian kan kal manglo ti tur chu ni thau mai ni dang jong a in kein chei uluka umoin kasam min herkir sakin kasam chu ka thla siawa ka kor lei thar ka ha chu ka lang nal ve khopin ka sha smart pants har o jeans ti veli hak chuan ompui mon lo ti palang che alo ti wang chuan ka hak tura ka lak chwa chu ka thlak le a ka in pe nu chuan khoilai function pui takakal tur te po ka angin ka sha inal lutuk tlat imong bor po nal khop mai umoi na lo ti zawa dar thlanga chuan kamong chu ka va en le khera thil tu lo deuh ka hre chuak le ta ngala ufam ki man kalma tura min cha wangin dar ni bora kal chuaka taxi man mai tur ka hmu lo wangin thui deuh ke in ka kala pheikok sang ka bun wangin ka ke kham ur mai bok an gate ka hon lai chuan an thom rinak nak ka hre phato a ma ni te han lan chu ka hre ang reng khop mai stepa chuan dingin ufam ki maka phone a reilo te alo chhuakin min lo shwaya karin aida in min lo tama ka in chei swa lo khop mai mei chedang ve ho po anin pen par hlom viawani ka present bom khai chu tangwal pakhat hian alo la chhong wata ma mwana ni hi ti in chu pa chu min chi bai tira ma mwana chu tlangwal tung nem deuh chi hi nia min lo be tha hlei hlei khop mai mi pa in nawa tur kha kalo hu phur pui deuh khania ama ka han huta chu ka hu phur pui to lo na sa ni
oi ivan local harve ti tur kan lo ti zo vek to sin balun tal chui ham puar ve nga yang o ti le sitting room lama min po pher wala sitting room ka valu chu ka tum lo de win lucy ka va mu a bob kho kher ata lo thu in ka valu chu min lo then khum saka lal lucy ten lak lo lutuka keima vekin ka ham puara ka bianga kham to lutuk ma manan ti le pa in balun pek chu min lo pe a ti tur tok te om ve lom ke chuan cake ka le to a lucy na lo ti chuan decoration ho hi ka le ve ka ni hi I cake man ai na to jok pakhat chuan na lo ti ve sata ngoi ringin balun chu ka ham puar miala chuti laya room atanga pitari lo chuak nen chuan kan in mel fu chiang khop mai nang chu ati lai mekin idam thamo ka pi ka lo ti wara dam thave zele khoya nge kan in mu to kha alo ti le tha a ham hai sitin kein ka lo nuya engtin nge ka han soidon ni imau nu hwala ni hi nu ngak mi ila chuan ilo pi dai le ngala ma mwana nui hokhok chu bang bau de win ka lo nui ve ringuta e nang mai ni mo mi ti pain peter chuan min lo chi baya ka mu nu nun ber ai khan a chair zo ka zai pui to wange ni alo lang tar ve boi to mai han ti zung ro uma mwan mi an lo thleng khom don to ang balun kan ham puar sa ton khom mol pa chuan ati a chuta kalam lo hoin khrisaka athom noin lo wathak don em ni akor thar kan le sakha I ukiman khonge da han zo ro ati zuya thongal mai ka tum chu ka hak tir to kan pia tangin lucy chuan lo ti khawa sut pol kha ni em ma manan ati lain ni e ufam ki man hak tir tura min pe kalom alo ti le a chuti lai mekin mei chedangin lucy chun lo kawa akal tur chuan wi zat mel zat thian min lo enin ka sia rozi hi local lo mi le zot em lo hian ka ti hlola a mel ka hmumya lo chu mak ka ti deuh viawani a local lawang ni zana ufam ki manen an in haw she palom boy pe birthday hi hotel lo madu a hetalo madu lawa kabulami chuan lo ti maya awazia lo ve o ka ti le lain kana karon hok soka lom sok ro a ve te chuan nuam pui tinang ti pa a lo nui deuh huk chu zalo zetin ka lo nui leta rozi hi ka ngai mo em po ka shelo a fa pa nga izia ka she verenga kalai na zok tlat to tinge mo hetiang to hnuwa po thil ho te an lein ti buai reng mai hi ka she thiam theilo ufam ki malo kalin ka thil ti lai chu min lo puya balun ka ham par lai chu min lo thlekin a kyai le suk thina vo in chu in chei dan wange ni ka hmutlang wal riau le ngala alang no pang tak zetani rozi local ve don nange ma mwana kal son hu chon ka lo ti wata ka shelo a local mai the ti zong in min changa izot lawami ka ti le a zep lawa chuan vo in ang an fa patana ni poimo anga hi chuan a local chak don lu tukhian ka ring ani lucy khana phone to in ka sha ati le maya kalaka zep nei lowin engkim men shil sela ka ti tak zet tuna hi chuan atan tang kai na nei lo riawin ka insha ufam kim nang manwa ka soilai mekin anu kha lo kala etaka kanu hi chibai ro alo ti wara ka chibai to lom pitari nen chuan kan lo ti rual zota chuta min nui warwarin room lama min lu sana kabula thu in ka kutarun hum rual chuan ka le hoi ngal thwai bok a hoi kwa le thwak nuwa ka hmuya run fop zawa ke ka lo nui haka baluna ton mol lai chuan abyanga ka wa fo sak ve a kyai ve suk mai chuti lain othian kha ri ka hrezuya ka hoi rang viawani sitting room lo na bulatangin lucy chuan min lo en reng chu ni in krisanu chu tlaya local don ani chu alo ti zawa a that chu ti zongin kabulami chuan alo chang thung kima kadam doi lekha ka khoya ngeida ufam ki manu in room atanga lo ti chuan ufam ki ma chu tho ngal vuta ruma lut fel chi ati a chuan lucy chu ka ma a takaron dinga ka shil lok che sia ka vona che khai lo hlaw vak lo ani mo alo ti hlaka ka chang lem lo ka thil ti lai ka ti san molmola ka ma adingin min en reng thunga chu ti nuam lo ve ro mai no pangte si in ingeng ro hle mai a aron ti le saka kala chan lo chiwa wang chuan ado thei tawak lo ania nge ka balun kin lai chu ron beng thlamaka ka hoi chho chu thi fashion hian min lo melbok iti fu vak don lo onawi fam ki madu beremo inti hi nang chau lo po midangan omnual ania
nang po hi midang anga nupui ni zirlai pakhat ve mai chawini zalo zet le ngei om fashan hian anui haka athil soi chu thu taka ngai chi po ni nga lo chuan alo ngai zon ve wang ba ka ni ka ring lo kalson te min dalania ka ti chuan ading son ve maya ala tung du tok mai lo isha du chuan ka hmu ti rang che tunge professor fam ki manupui ni zirlai dang te chu I hmu du em arun tinun le a ma mwana lo riklut tak wangin Lucy chu kalson thuaya chuti lai chuan midang an lo thlenga mani a birthday lumna kan kal tumami te po an lo lang ve nuka min la hre ve de wanyang mei che pakhat chuan min lo nui war war bok tlai lama chuan kan thanem to khop mai eirel na a ma mwana nen kan om don chota ufam ki ma chuan in lenga ko ma wangin kan in be ve man me olo tleiro then khatin min lo puin salat kan siama ma mwana fiam thu kan nui pui le dar dar then Lucy ero nei tu chan chang zetin a thu a mi local chu lo chiao awin thilpe ka lo dong zel bok nen Chrisanu emoti mai turani ken vung lai chuan ma mwan an min lo ngok zawa I thi ka mi ka beng bula ron ti sar sara ai teu nang nui chunga ka ti lain ka hre thiam chelom alo ti le khera ama ala chu nui pat zuya tomato sil tura ka kal lai chuan min lo zuin min lo pui le sok soka thik tham po ni lo mi zak theilo ani so alo ti le hlaka min ti ham hai ang reng ka hre chiang vak lova ka lo thik ran po ka hre hlei nem ka ti lam maya oi dot sei khera ngai lo o ka mol lo wania ti chu la ron ti tak deu dewa ka en dan kha thik mel ka lo pu em moni ni zana rozi chu lo kalami ka ti ta daya kalpo ka hre lo mudona phone in an in hawa vo in po lo kal hre pha ni hi nuha ki omsia alo kal hre ve nyang atile maya he pa pui hian thila hriat mel ne ka zot chiam do ne moni ufam ki manu nen hian anin mil na nge ka tile zawa o mil lutuk lo ti la ama te kha chuan an in mil thin lutuk zoka ma se rozin ngai zonga nei nu kha chuan an buai nuai ani mai adam doi ti te kha man sak le ta boxia amak sak makalom asoi lai chuan ka hau chungin ka lo ena in then pa ngai nan in then amo ka lo tia ufam ki manu zokin alo ma ti chu ka lo hre me alo amak sak ti ka lo hre me alo ka ti chuan tong zoi turin min lo khap ngal chula midang pon an shivek bik lawanya rozi chuan a hnuwa po lo hole du a ufam ki man a hrai du to lo lom rozi ka zen Lucy so in rol na sanya milemani so ufam ki mazo ka ron tan lutuk te so ka oi lo reng atile hlaklaka ka benga ti vir lak lo a zo na ka zot mol mol ani ber mi la chu chang thadu ve phiana karin lo deu ka shat pha nok mai rozi nu le Lucy pa chu una wan lo nia piang hun an ni mokati kha ka lo hre thel dewani ma mona soidanin Lucy zo khian rozi le ufam ki mahi lo in mel shat tirani ome chu thil chu ngai na ka hrebak lo Lucy zok chu hriat chian le zwal ka chak bok rozi chuan ngai zonga nei tak tak ami engtin ngen sha chu a ka zo lai mek chuan midang an local wangin nakina kan soidonia tin min kal sana tleirol ho umna a ka valet le chuan ma mwana chuan thil dang soin an lo nui le ham to a an bula ka thut le hnu po chuan kan thil soi lai mul mai chuan karil ru lu a karil ru in ka zel din kwala ka in ngai tua boy ve hle ringot ani zanria e ma deuh chuan rozi chu lo thlenga mi pa pakhat nen lo in zuin present bom lian pui hi lo kenga chuta ma mwanan sopa so ni so rozi bial pa chu alo ti zawa chupa ka va en chuan mi palian zo mai le mai tlang thadeu hi ni a mela tang chuan a fil mel rawin kalo shele peka alo lut te chu in thlashun mel khop mai an chevel chu kalo in zui renga rozi in an present ken sitting room a da lai chuan mi pa zok chu chokalama lo kalin do kan bula chuan adinga kan lama lo hoi chuan ma mwana nen kan lo en ve renga thian angin an in kom thina ma se ufam ki man nakal lanin alo leng fawani ome ma mwana na lo ti chuan thil om zia tur chu ka hrathiam ve tarwakin ka sia rozi increase apoma thalak pui hnuwa reipo thulawin an in zui chuak le a ufam ki ma chuan biak po lo be mi alawani mel Lucy ro chuan pon thlenga wa zui chuaka step bulan in din chil chu thlek me win ka va en ve a anni ho inkar thu hi angai na ka hre phachia lo ma se tu emo chu hemi te inkara hian a ding ani ka ring thung Lucy hi omzia ka hre thiam lo top
ma mo na bula chuan ka ti le tola ufam ki malama tang reng chunga Rosie ne nan in ti che chuang me alo chumak ka ti chan ani ka hre to bik lo ma se nang chuan betam vak su ka bulami chuan alo ti le maya chu chu ke pona thaberin ka sha atira tang reng khan kan in mil zan to lo khania ufam ki mala chu ngai zong deuh tlatin ka sheboka nichin luka thil soidan po khan ngai twa na ti boy khop mai Lucy lo lut le chuan kan lama lo pana Chrisanu chu wa hole ma ve a cho te e ve tal tur alom ma mwana na lo ti wara achi do na mi pasal hlui te bial nu om ve lai te chuan tu nge nuam ti ang mi tan po om lo chuan nuam zo kang chu a soi zong chuan min ron mel rala Rosie chuan kan chung chang lo hrevek to ni mela engtin nge min ngayang o kalaka thabok si a kain tharung ru khop mai ma se ani pon ngai zong nei ve thawa min hozui em bik lo tura ka ngaya rilru e ro nuam fashion bik lo he tom vereng lovin lo thu phei vela mo nu interview hunani hi kabula ron thut pa alusina ti chuan ka lo mel zoka interview turin ka lo kal lo ka ti san maya ani lo nui hak thung Ivan zeilo ve ufam ki ma zei box si lo nupui ni zerlai te chu tran ve turasin ka beng bula ron ti sarsara inge mo nupui ni zerlai po chu ti sekle ma mana tho tum chu khongei kaldon kalo ti hluaya dora ka kal luk don ati chuan zui ve mai ka du rum rum ani Lucy la chuan secret alo cha ngal zata zan thleng omro izerlai puidang te pon local mai thenia ma mana kal hnu chuan ron ti le a kanin mel rum hnai khop mai ani eron nui sang ringa nui heu chung hian mi poe soi pe phian don ani mel hi itung dan chu nge umma ma lo mo ufam ki man achung changi soidan hi sha se alom wakin karing lo kalau ti ngata hetia ti reng chuan ka shil du tak takin karing in soifya turanga don e mai du sak tak ka shil che hi fing de win lo chik top ro ami thar beri ni boka midang zong zong khum tumin afa pa te so handwa sak jok la ichung nung ber mai thesin atile a kan in beru sar sar reng chu kan thut pui tle rol ho chuan min lo en le sok thina ka thin rim don na in athil soila chu lo chu tak khuk pui hluai tur omin ka shebok si lo min tong el khum vel ni berin ka sha me na thlak chi ni ma zo kang ufam ki ma lo kala mi lo thu phei ula hun ser hmang do nang u ti in ma mwana omna min zot zuya kalo chan lai me ka Lucy tho thar chu a en zui vung bok sitting room lama ufam ki ma let le hnu chuan lerol ho chuan kan lo ti to ang an ti wangin kut kasila tui ka in le lai mekin Lucy bok chu kabula lo kal le a va pheiwat ta che zirlai thiam thei deuh ini don lo ani mel I hoi hai lo riau mai ngei zet thian lo ti le a mai chuan a zirlai pas zo lo ho la ka tangin engma thuron ka mamo lo ti le kalsan karwala nupui ni zirlai min ti sek chu ka hel viau to eng ti wala ni bikin ka shelo bok sitting room ka valut chu ufam ki man apula thu turin min lo mit meya ka thu fel che atia api mal chunga tangin Chrisan min lo aw lawa akuta atoi scan lai chu min lo mu in anui var bok chuta ringleng long hian Batman khamo api ina leya lian deuh alo ti le rewa midang ho chuan min lo en thap ni mai hian ka sia ka za viau rolin anwam ve reuh kher mai ufam ki manu chuan ding chuakin lom thu soina le tong tai na te neya chumi hnu a zanra ei turin kan in bwa saya vapui vele ka tum chu ma mona le no pang ho khan ti ro se tin ufam ki man ka puirem ti tatlat lawa dokan kil zinga ka til ve don ani mel kan thut thap to hnu a dokana Lucy leng ve lo in choi thlana na chu alom lo mel khop mai min ron en deuh kher wang chuan min mo pu deuh nge moni le ngal ni mi in thlashun me lo tur o ufam ki manu in lo ti wara ufam ki man chome min lo swa sak zunga chuti lain tle rol then khatin pona thut thlengan choi chuaka anzinga chuan mania apian cham kan lom mei chetle rol te kha tel ve a thut thleng zon pui mi pa po chu mania bulaka hmu tho kha ni Suzanne te khai som ve lawa mi ufam ki ma bulaka ti chuan veloran kala alo ti maya an nau te kha dam lo bem moni don le number kan in pe ve takna in kan in bezui le tami alawa min ron shezui vak bik lawani mel kan cho ei chu chome po ka suak ve man me ulo ufam ki man min so sak zunga an thil siama tui boka ka ei por khop mai
mi zinga cho ka ei hian puar taka ei hi ka nei ngai meu lowa kan ei puiten anzir te po nya nge ufam ki manula chu kalaka tha em a mi be seu seu renga mi soidan le kalaka dan chu in person ri viawani zanra ei kham chuan kek zaina hun kan hmang le a ma manan no pang hawa koi khoma an ri dar dar renga khrisapon nuama ti viawanyang amel mu po nuam khop mai iman mo to em ufam ki manalo ti chuan ka man mo lo thu ka rila an mi somte ho ma in thla tir chu ka she veri dewa chu lawa ka chungten ka kalnan sha to wangin ka man mo viaw shan lo phone call ladunga midang an beng chen em awangin chang tur chuan pon lama chhuaka chuti lain ma muanan hol po pasiam chu ron khai chhuaka no pang hola phur em in an lo chiao chula an thoma tha ham ham viawani kong khar lam ka va hoi chuan lusin min lo hui zau zau chu ka va hmu a kal mai lo chuan ka en renga aturin min ron turani berang chu phur lo zeta ka va pan chu abul ka thlen rwalin man mo ta che ti le pon lama min po chwa rwala min pot kal dot tot chu bang bau de bin ka zui ve zela engei shata ka ti lain pangpar hun na kan thleng fel der to railing bula son vakalla va hoi tharo ti le min nam phe rwala enge moi shat le tinya nya chunga ka vohoi thla chuan ka tum lo deuh ka zuk mu a izir lai puite zinga pakhat ani kha regina i mzi wa chuan ibelpa chas ti an hrefurang ka hnunga mi chuan lo ti le zawa ufam ki male nula pakhat scooty bulan indin chit lai chu bang bau zetin ka en reng rengot to nula chuan ufam ki maba na wan deuh tunga an lan dana tang chuan thilpoi mo tak soite pon angalom ufam ki ma kaltuma che hrut chu nula jok chuan aba na la wan tlata kalsun mai lo chuan scooty lama chuan anin pot pheile a ufam ki ma chu karing hlel phal lo chungin chutia nula in aba na von na thing thlamya lo chuan karil ru ti buai lo theilo regina nen khwan in king tok viawang midang chu eng helwak thaman omlo ka hnunga ding chuan alo ti le zela chu nula chu ka mu chiang theilo na in nula nal thokhat takani ti ka din na tang chuan ka zuk mu thei thung ka taksa chu sapup pup maya ka din na bula railing chu ka mer ngar ngar ringot to chuta ka mu lai nge mai chuan mei chha chuan ufam ki ma bianga fo sak zuya zan in kan story chu khati zong khani se ni zan lampang karen kan nei lawagin kan ola nimin pya thlaya tangkhanin power supply kan nei thei lova engma ti theilovin kan oma milo shat thiam sham kan be se chuanin kan rigu chhole thei tura ngai la hei ka record tun tum ka record po hi ka top don lama ron sura kan ti so lo lo a ngai thla ka shom deuh hlek mai theya ka man mo bo ka ke ma po ka zo man lo ka hlaw lu tuka ngai thla ka lo shom dewani pon min lo ngai thiam sham sham don ya